ole chibai vek ole tunline social media thuleng kwal kan hmu a kumthum ve lai chu he thu hi leng kwal ta a chu school chol chung hianin naupang fi hi choi tho tur ani em ti chung chang ani a han soi zau do ni la a lekha chu he tiang hi ani a mizo tonga an le lin to dan hi lo enila high court order a number zong hi chu soi lo mai la chiar tel lo mai la ninga thathum sang ni som pariat order ani a mizo tongan le to dan chu he tiang hi ani private school ten sikul naupang fi an choi tir thin vewa na man thlengan lak thin chu heng sikul exam zo nu holiday lai April May June le July thachung te ba ka thlasom pani chung lo la lok thin school lanom thina hian lak thin ani a chol chung thlani tiamin heng hun chunga school train khatin fian lo la ani chuan a license thlenga ti top sak thei ani ang nu le paten complaint thelu turani police ne na emo complaint tur feedback to chu refund emo ani turani school lamin fee an choi tir pek le tani lo chuan police ne na complaint thelu a police lamin an lo ngai ven lo ani chuan CM ne na thlen tur mi puite I harang u school lamin kan sum le pa an eiral tur hi vengang u he thu hi chung te thian le group rang ranga I lo thon dar don nia school lamin an lo beng khon thei nan ti ani a ole hetiang hi thuleng kwal chu ani a English te Hindi te po in tam khop maya he thu hi high court thu te ani wangin zom lo chu a lo om du vio mai thaya private school nei tu te tan chuanin ma se he hi thil tak tak ani em nita sela eng high court thu nge ni a eng lampang hoi case nge ani ti te kan lo chui do nanga pakhat na chuanin he high court thu chuak hi India ram ni lovin Pakistan rama high court pakhat order ani ti kan thre thei ta ani kan channel Chawlh's infotainment hi lo subscribe turin kan som chewa subscribe mai bak apia bell button dar lem hi me chuan video thar tangkai tak tak munom tak tak te I muzel don ania India rama man the ani lo tlat mai ani chu court chu Pakistana High Court of Sindh principal seat Karachi ani a High Court of Sindh ta han High Court Karachi chu Pakistan khopui pakhat ani a chuta chuanin he case number 5812 ti te kumte kan han chut lu khanin hei heta hianin a number ngai che che kha kan lo muta ani 5812 2015 ti te CP ati te po hi helai CP ati te po hi heta constitution P ti na mon hi alo ni a dan lammi kan ni lo wangin kan rathiam chi alowa a in king ate po ti hian an langa ti chuan disposal date thutluk na siam ni a hi ponso ni a hi March ninga sang ni som pariat ti ani a an le kharon ti hen March ninga sang ni som pariat ti ani a ain mudik chi a 5812 of 2015 ti te po hi heta hian in 5812 of 2015 kha alo ni ve chi bok mai ani ti chuanin ai hi Pakistana Karachi khopuya High Court of Sindh thu chuak ani ti kha kan lo hre thei ta ani ti chuanin he court case eng lampang hoi nge ti chu case kan han chui chianga an le kha te kan han en chianga school cholaya fi choi lo chung chang ni lovin Pakistana private school ten sarkar dan siam pela fi an ti sang chu nu le pa ten an khin na alo ni zoka chuin kai hroina dana chuanin private school hian in kum khata 5% aya sangin school fee an tipung tur ani lo ti ani a ma se he aya sang henin an lo tipung ve ani mai theya chu nu le pa the henin an khing ta ani an chak ta ngai renga hetiang deuh chi hianin Lahore High Court ta High Court rana chuanin nu le pa ten private school an lo khing ve le boka heta po hianin private school lam te chu an chak lo ani ti kha alo lang ta bok ani ti chuanin hetiang ani wang hianin pathum na chuanin private school ho lung oi lo chu in thurwalin Pakistan Supreme Court an zual ko ta a Pakistan Supreme Court chuanin September ni som pariat sang ni som pakwa khan thutluk na alo siam ve ta ani ole le kha lo en lokila hei Supreme Court of Pakistan ti ani a heta henin appellate jurisdiction an ti a an appeal an thu High Court thutluk na kha lungoi lo lam te khanin an vaking an va appeal ani a ti chuanin ni china kan case so ya kha High Court of Sindh kha a number kha hei heta hi langa ti chuanin High Court of Sindh Karachi ti po ani ta chia ani ti chuan Lahore High Court ina a thut
thutluk na po kha an king tel ta a ti chuanin a in king ate hi hei an in tlar thladul maya hei school chi sang kha an lo ni ta ani school chi sang mai kha an lo ni ta a tam tak an ni a ti chuanin an khin ate hi chief secretary ti te city school private limited ti ang rang kha tiang mi chi sang khan king vele ta ani sarkar an king tel boka ti chuanin court hianin he supreme court hianin factual background thil local to dana khanin thu aron soita a thu chu aron nei ta a he decision a hianin kan enbera kha Karachi mi kha ani a Sindh province of Sindh kha Sindh state mi kha ani a he kan en kha helaya hi aron dale a CP number D5812/2015 before the High Court of Sindh Karachi aron tile ta a ti chuanin in kai hroina dan ordinance 2001 te Sindh private education institution regulation and control rules 2002 ti te aron tar langa chuta chuanin anin khin na kha 5% of such increase fees ani hei hi schoolina kum khata 5% aya school fee an ti tam thut na kha an ron king ti kha lo lang ta ani dan in kai hroina khanin 5% aina tam tur ani lo kum khata apun na kha ti ani a 5% per annum ati a ti chuanin he supreme court thutluk na lampang hi kan lo en to zo kanga ole he ni som pare thlakwa sang ni som pakwa ni kum September maya supreme court thutluk na ani a ti chuan supreme court chuanin kan han soi dana tangin increase up to 8% in an academic year atita a hei hi phal sak ni ro se ti ang khani na soya ti chuanin khain kai hroina dana kha Sindh state sarkar khan kha province sarkar khanin kha 5% ati na kha thlani chungin within a period of 2 months thlani chungin siam tharo se kharu lakha 8% thenga phal sak turin ati na ani deu ber ome ti chuanin chu thutluk na chu Pakistan Supreme Court chuanin a lo nei ta tuna WhatsApp ate Facebook ate a kan lo thon dar thin he High Court order hi Pakistan Supreme Court in a thiat to ani ti kha kan lo hriat bel le thei ta bokani ti chuanin Supreme Court khan in a lo thiata 8% thlengin kum khata ti puna lo phal ta bokani ti kha kan lo hre thei ta ani chu tiang lo ni ta ka chuanin kan hre chiang ta a eng case nge ni nge holiday lai school chol lai ke ni chon March Thlaah vela fipek le pek lo chungchang kha ani lo ti kan hret le ta boka India ram ni lo Pakistan da yami ni ti kan hret to a tin fipek le pek lo chungchang chol lai holiday lai mi ani lova fee ti pun chungchang fee ti san chungchang ani ti kan lo hret ta boka ni ti chuanin India ram High Court thu chuak ni lo fee ti san chungchang dai boxi holiday lai fipek chungchang ni lo pek le pek lo chungchang po ni lo ani ti ha kan hret to a kan thil thon dar thina hi kan tran na a fu vak lo ani ti chu kan lo hre thiam to me hi private school lam tan chuanin thilom takani rin oma achan chu he thuleng vela hi hre chiang lowa lo ring deuh si ring phal che si lo lo om theya an ril rutinum lo tak tu alo ni ve thei ni ti kha kan hri anga ti chuanin he thil hi India rama thil thleng po lo ni te reng sela phur tak mai lo thon dar tu te le school chol hun chung chu monthly fee choi lovila ti tu tam tak te kan lo om mai theya chumi te chuanin chhut kim lo kan nei ve thawani ti hi in hria ta tha khop maya appoint in lo soi do ni la pakhat na chuanin nangma emo in chung ko zinga mi tu emo kha private school a zir tir tu ni ta ula school chol hun chung hianin fee pek lo tur ni ta tak tak sela khoyami nge lo in mu ang ti hi in ngai tu ngai khop maya mani theu po lo in ngai tu ila nau pang in fen pek lo chuanin khoyami nge lo ka mu ang anei tu te khan in fian don miao lo chuanin lo pek tur an nei don lovani thladanga anei tu ten an hle patang khan pe mai sela kan ti ni mai theya amai ro chu hlep nei tura school hi sarkar phalna thapa din ani a private school te hi hlep nei tura din phalani angin hlep nei turin an dina an hlep to sa tam tak mai thakhat chunga school tam bera chuanin anuai chuang chuak tur kha
an lep ve tur tam takha pothe ka anin tun nun na tur te ni ve to a din man kha om lo viau thei do na ni ti chuanin fisan u chuak deuh na school thladanga lo hlep thaviau te an ero chuanin a dana dang mai theia amai ro chu school tam ber nei tu tan chuanin thil thei ani lova thlakhatan hlep hi chu tilua ani bik lova school no pang nei tam lo tan phei chuanin zirtir tu thlakhat hlo no pang filut mi lawa han pe kha thil thei lo tluk ani a zirtir tu ten chol chungin hlo an nei lo ringot mai don ti na ani a mani chana hanin da ta ila kan du mi lo inarin omani pani na chuanin school te hen an du chuanin monthly fee te lowin annual fee an siam ve thei tho maya chu kum khat top fee chu installment voice som pani rul thei turin an ti na ang khani thei ta ani entirnan kum khat fee kha cheng sang ruk lo ti ta sela voice som pani thlatin rul kan phal sakang chu thlatin zanga in fee in pedon nia kum khat fee sang ruk hi ti ta se ti zon thlasom pania chuanin voice som pania chuanin sang ruk kan lo pe che ta don ani chu school tam takal mek dan po ni na langa adu chuanin voi khata he kum khat fee sang ruk a hi a pek lak thei ani entirna na kan man kha adu tan thlatin installment in cheng zanga kha a pek thei bokani voili peka man nge tur voili a pek zo nge tur te ron ti tamai sela voi khata cheng sang khat zanga emo kha kan pek thot angai do na nu le pa tam tak chuanin kan tlin le chuang lowanga fee kum khat fee sing chuang tan phei chun har sai mem do na ni tin he annual fee tiang chi hi kan zirna in tam tak university le college te po in monthly fee te lovin course fee le semester fee ang zongin an kalpui sa shim boka hetiang thau hianin private school te po an kal theia a then chu an kal mek boka kan fee hi monthly fee ni lo annual fee ni hi anti theia anti mek poka chu thil ni na tak po ni theia ni achan chu khami mil khanin zirtir tu te thlatin hlo kha an lo chut vek to awangin march thabik all turanga in ngaya khami an kal lo thabik choi thlona in ngai kha adik theilawa an kum khat fee voice om pani thlatin kan pe anga in ngai la a hadam mai don ani pathumna chuanin kan fa te zirtir tu ten hlon nei theina tura an school kal lo thakhat fee emo pek hi shelawa thakop maya kan tu le fa te thiam na lo pe tu zirtir tu te hi an hlut te lul nen an hlo lak tur a om lo chuanin apoi kan ti pui tur ni om takani a chu wang chuanin hemi hi ipe she lowang u thana lo takin fee hi pe ila kum khat fee chu voi som pani installment in kan pe ti zongin ngai to na mangtlang ila march emo december emo te po an lo chola fee choi thlona kanin ngai na kha in ngai to lovila thana lo takin kan fa te thiam na pe tu te hlo nei lo thakhat lai mayan om tu ringot ngai ngam lovin thanem ngai takini pe zo khang u thiam na hi a hlut em awangin a pe tu te hi choi moin du sakang u ti kha kan ron sei du ani